Chloe chu zirlai tle rol te ni in a class kal zo chuan mailbox an cheka in luaman le bathin na lekha alo nual mai ama hrim hi crime lampang subject bika in focus in criminology azira vandoi thak takin apa hian nirei vak local ta khan aboral san nge apa insurance chu claim tumin bo zui mahse mani in tilum anga an record miawa wangin company lamin an lo rem ti der silo chuwang chuan an sum le paidin mun a chetul tul don ni inalang rang taka bank va be popin an loan rul mekatan hun tlempek belle turin awangena an har sanna to chanchina hrilai chuan customer care chuan phone da mak mai abang bo thak hle chumi hnu chuan a unaupa TJ a biakan tumle a ani po chuan call lo reject vele a thian pa rosanen legalia marian pek chhuathin mun varok an tummek aloni Rose chuan pistol lem hum chunga mai kor voin an pialoka building chu an pan phea tlan chu in ring ranin TJ chuan steering wheel alo dom veran bok a thian pa building chunga avalu lai chuan a mai kor te chu an siam thasau sawa thok le khata silayaron puak ta dur maile Rose chuan adar tom chungin aron tre chuak tuara in chunga tang chuan shotgun keng papakhat ron chuakin an thian dun chuan aron kap ta Rose hliam tuar chu kara po alon kai thei ta Sailova TJ chuan beidong takin atlan san ta ani man mo takin a unau nu Chloe avapana a hliam te chu in boy som tirin an chanchin a hril ngal zung mai Rose nen reitak an lawin kop to awang le rui hlo wanga a thian pa in läwmpui tuar ta chu Chloe chuan poetic hermai a thi nge yarin omboxi TJ chu na takin an khaka anila chuan an laborul nan adu lo deuh thil ti ani thu hrilin alo in soithiam ve thung chuti lai chuan sheriff ai anau te po in Rose chu uluk deuh hian an endika a chathlato nia an hriada wangin mithida na hmuna phur turin ruang hlom tu coroner tia an ko thin chu avakhol ta ani in lama chuan uluk takin Chloe te unau chu zona an lo in zot ve mek boka an ron chui chuak mayang ti an hlau hle an kar man kha ram hnuaya alo hal ral vek to a amai ro chu Rose iPhone a hra chuak thut police hoin an check vai chuan anin biak dan le an message zong an mu chuak vek don si olsam dewin an ron chui chuak mai don ti chu hairual anilo rang taka mithida na mok vapan vat an ril ruk ngala investigation ti tu tur police hawina an mu mangeya Rose phone varuk chhuah an tum don ta ani Chloe chuan mok dan chu soin thok tu in dailo na wanga staff pakhat chawa thule accident wanga thi nula ruang pakhat anda lu bel thu soin hun rem chang an nei nge yarin thu an thrila reivak lawa chuan an tumram chu an vathleng pheita Chloe vek chu intercoma watongin chhun lama an ruang dalu chu a thian nu ani thule thana thu voi khat chautal vasila du thu an soya channa ero adong lem lo chuti lai chuan palhung na kwa atanga lu ruk tumin TJ point thei top alo chho ve mek bok thok le khata ga thau i sathiam ron chuakin aron bau ta chiam mai le rang takin an unau chuan anin saseng le ngala du thlan tur dang nei to heklo Chloe chuan damdoi chikhat adral le propofol chopol manga injection a thi deratum tariap mai mok chunga anda lut nge yanga aron har chu huna du tokin che tala to mai don ani anawiro chuan ngai dan a thlak takani thu soin a thi hlen dai a hlau thu alo sila an soidun yel hnu po chuan option dangan nei an hrebok silo atopa chuan Chloe chu a in chiu tange a reilo te a ni khoshelovin kongsira a let ngat mai aron har chule hnu chuan du thu sam ang chein mok chunga alo oma man mo takin Rose mobile phone azong kwalta ani anda na pindan chu hon tumin an beyale chuti maya hon thei alo ni der silo reilo te a kepen thom ala shezui
Delhi le a che vela zin vei vak te tan thlen na in file nuam tak a ta airport nai Mizo chatui tak omna mall le bazar nai boxi airport pick and drop kan la boi pui sak thei cheu shachiang du tan WhatsApp number 8447871535 a ngai ven thei reng ani ruang hlom tu coroner kha lo ni rengin rang takin anzal na huna khan avamule ri coroner chuan pindan chunga ruang in khu pakhat chu aron hnuk chuaka kongkhara in kharle ma chuan rang taka chhuakin akut avarol ta ani film khur takin hallway chu an fangkual vela room pakhata chuan meicheruang endik tur hi saruakin alo muthal huang mai abuloka chuan medical uniform in thlepsa thlap hi alo om hlawa rang takin a in bel ngal mol bok evidence man thei tur bungro sang anda thatna evidence room avapan pheile a van doi thlak takin achunga coroner kha alo om rengsi manmo devin atlan le ngal fata anin man chuak deuh hle athomero coroner chuan alo hreman deuh nge ngai thalo deuh hian a hoi kwal deuh shreka pindan te chu manmo deuh hian a chek ngal zung bok van nei thlak takin anin man chuak lo hlo arukin chloe chuan azui ta thema security room a anva in zui thlengta ani coroner chuan monitor chu uluk tak hian an ena ponlama chuan tu emon hi alo om rengmai an en chian nak chuan menix tia an ko thin hi alo nia dongsong turin manmo takin a chuak phei ngal zat bok thilda thatna ni om tak container hi a khai chuaka menix chu alo hlim khermai an thil khai chu uluk tak hian anin entir te a mishing tak sapeng lo ni rengin arukin sumdon nanan mangthin alo ni menix chuan Los Angeles movie producer pakhat liver transplant ngai om thu soin sum tam tak an la siam thei thu alo shil bok an ti lo shephatu chloe tan chuan angai thathlak lo tul menix chuan hu chuan uluk takin kongkhar an kalle te a mundanga akal sonta ani film khur takin chloe chu postmortem an ti na ruma an lut pheya beisei lo deuhin an thian pa ruang a hmufuta ataksa a chuan zaina hnu ma alo om boka a hmaloka an thil deliver kha rosa organ ani arin om ta hle mai thok le khata aron la har chuak thut le ngal a khu deuh bor bok chloe chuan rang taka boy somin thom chhuah haulo turin alo khapwat vata phone alak let vele atlan chhuah pui ngal tur thu a hrilta ani chuti lai chuan coroner point ruang dang alo boy som ve mek boka uluk taka autopsy ati lai chuan acha bi dahna chloe khan alo hmufu hlau film khur takin an ban de ya ala fel chiati in phone ron ritaral mai si customer pakhat hian ron call in urgent taka liver transplant turan mamo thu aron shrila ahmaloka menix soikha aloni darkar khachungin pick up tu turan ron tir tur thu aron la hril zui an thom lo shevek tu chloe chu manmo zetin rosa omna pindana atlan phei ngala an tron na phel sakin tlan chu puetumta ani coroner chuan acha bida kha lak mayan tuma beisei lo devin ahmuta hau silo phok deuh hian an hoi kwal vel ruaya chuti lai chuan chloe te panhi po exit door lama an lo ve in chom phei ve mek bok coroner chuan acha bi omna tur om an dap kwal zunga kil khata uniform thlefel sa diam chu akim lo ti a hretatlat maile thil dik lo om ti a hrathiam hala manmo takin security room a atlan pheita ani surveillance camera atang chuan chloe le a thian pa chhuaruk tummek lai chu a hmufua chu vele fingkherek takin power supply ati top ngal mak mai chloe te panhi chu an han hoile tale security camera an hmuta ka chuan tu tenamo an lo en thlareng ti an hrethiam ve ngal chuti chung chuan kongkhar chu hon tumin an beisau sawa amairo chu van doi thlak takin
a thian pa chu ni khoshelovin atlutasi mang ang takin anin boy som le ri boina kalain coroner aron thleng pheya poison gas in aron la phu shrap zui aron har chhuale meu chuan a thian pa bula mu in akut le ke te chu alo in tron bet vek to mai amut na pia dewa chuan coroner bokha alo ding ngoi renga ruang zaitum ti hriat takhian uluk dewin akutalo sil hau mai Chloe chuan chhuah zalen turin an ngen tuara ruang hlom tupa erawh chuan indu hun alo hre tlat ama Chloe ngei po chu misual ani ngei rin thu soin chuti maya chhuah zalen chu a phu lo thu an thrila amit mulai ngei chuan a thian pa taksa chu zai hongin a thina lak chhuah sak tamai uluk taka containera khungin avon thatnan liquid nitrogen an kap luta rosalung la phuve trek po chu reilo te a re zui ta ani Chloe hlaulu tuk chu atrap homa chhuah zalen ram turin anin ngen mol mai chuti lai chuan coroner chuan phone call adong le a afanu lo ni rengin Chloe nen chuan thom chhuah haulo turin chemte in anin vaule te a afanu hena chuan na anga awanga atuk zinga chawaron homan tur thu shilin lo ngai to lo turin anin tita ani phone call an ti top nu chuan ngei om taka tong chhun zomin Chloe nun na chu mitam taktan mal som na ani ngei tur thu an hrila atak sabung sang amal mala a chan som vek nuwa transplantan damlo dang te hna a thon dar vek tur thu a soi tamai hlau thong le mang ang taka anin siam hnu chuan a thil deliver tur chu khain room chu an chhuah san le ri a Chloe chuan thei topin tlan chhuah dan tur alo ngai to ve ngal char bok van nei thak dewin a ketron na a phel thei hlau chumi hnu chuan in tlo sonin a pia dewa in zaina chemte chu avala a ama erawh chu tumlo dewin a thlau dai man ro dang dap le in power tool an la le a akut le lam tron na azai chhum hlol mai pindan danga om coroner khan a tho malo hre phave vek boxi man mo dewin aron tlan pheya autopsy tin ruma chuan Chloe mutna khum ruak ringot chu aron muta ani pindan sang te chu an bi kwal zunga ulsam taka mu theya ero alo om du to bi khaulo coroner kalbo hnu chuan Chloe chu abi rukna ro sakhum hnuaya tangin aron wak chuaka liquid nitrogen an dahna cylinder chu khain evidence room apan phele ta them mai kongkhar kalna chuan nitrogen chu phuin an chu chete te a man mo takin a thian pa phone an da thatna a zong kwal ngal ro sa bungrua an dahna boma chuan a silai lem ken kha a mu chuak nola atakani nge nilo po chu chiang lovin ala ngal ringot athom she in coroner po aron thleng phei ve ngal zat bok rang takin an hanin biruk san le ri a coroner chuan chuata evidence da na bom loader sardeu noya muta ka chuan Chloe chuan thildu engemotak anei ti a hrathiam ta ani uluk taka an dap kol ta ka chuan rosa iphone ngei mai kha a chhar chhuaka chu vele Chloe ronin lanin a phone humlai chu pevat turin aron ti tamai coroner ro chuan asilai humlai chu alemani ti a hre chiang si musit zathian an deu kual vela chu vele Chloe chuan a hmel mapa chu a kap ta pop mai ani rubber bullet chuan amita tak avakap fuwa coroner na tilutuk chu atal buai zui chuti lai chuan Chloe chu alawin sa seng ve ngal zat bok coroner chuan rosa phone chu humin face identification mangin an unlocka achunga chuan enge omhria da chak khermai chutia phone boya a boy lai chuan Chloe point pindan chung chu alo fangkwal ve chara wat then khata mithi ruang ni om tak an taksa a zain hnu om the thluah chu awam hu chuak le ta ani ami mu pakhat chu aron har chuak thuda tranpui ron dil tamai Chloe phuna salutuk chuan abula tray om chu anek thlupala arik tak ruma chuan chumi warta om midang te po chu anron har chuak vele an vai chuan mishing tak sapeng manga sumdon na black market tour tu victim vek anlo ni reng mai
rap thlaka ti luttuk chu aril ru abuai tula chuti lai chuan speaker atangin corona ran aron la bezui security room atang khan aron muvek thei aloni a unaupa DJ thilti swal soi chuakin jail tang thei rengani thu aron hrila chu vele Chloe chuan fire extinguisher chuin corona office kongkhar kalna ati cheta ani room chunga chuan an luta thalaka tang chuan pomlai nei fa po pani lai nei to ani ti a hrethiam ngal dokana landline phone chu mangtang ka in a unaupa DJ a avakhol ngala phone ruk chhuah theilo thu soin arang thei ang bera anomna state chu chhuah san vaturin avatur bok anin biak zo ma in coroner aron lang vele a landline thruelo potchat mak mai ui sathiam hruain aron la soi thai zui chuti lai chuan DJ khan sheriff alova khola aron thlennu chuan a unau nu mok chunga atan thu a hrilta ani moka chuan Chloe point thei topin tlan chhuah alo tum ve meka ui sathiam khan alo vil ve ran bok exit door zong a in lock vek boxi abedong chuan container mangin ui chuan chupopa a chunga tang chuan transplant tur liver aron tla chuak nol mai ui chuan phur takin alo se ngal maka chuti lai chuan pon lama tangin kongkhar akhar khumta ani a unaupa DJ le sheriff te chu mok chunga anronin zui luta tlemin thlapo amuang ve ta deu manmo takin Chloe chuan security room atangin kongkhar zong chu an hong veka sheriff nena chuan coroner che danten tak chu a hril ngal zung mai sheriff chuan uluk taka ngai thlain investigation ati vektur thu alo hril let ve bok ama erawh chu dota soilek hi alo nia a inrin lo lai chuin a khong thuta thut mai le coroner nen chuan arukin anlo in thurual reng alo ni Chloe chuan silai lembok kha ron lek chuakin sheriff chu an vawa a unau panin chuan himdam taka chhuah zalen vat turin an lor ngal bok an che dan engkim coroner khan alo muve vek boxi a silai ken lai chu alem mai ti soin enga ma ngai lo turin aron hrila chu vele Chloe chuan a hmaya na taka vom sakin a unau panin chuan an tlan chuak ta ani DJ chu manmo takin fencinga alon chowa arel ruhman trap ti in an ui khoi khan aron nang ching ta si coroner khan fencinga chuan karen aron latikal zui DJ chu atla hlom topa ui bok khan aron bei chhun zom le Chloe chuan thel tum mahse chuti maya thel thei ani bok silo ui chuman betin thir pal chu an tokale an pathum chuan an trek ta chok mai ani chuta tang chuan ui po chuan seena a en tabik lova security room atangin coroner chuan alo thlirenga an natuar mangang phili vel chu alo musit khermai DJ te unau chu tlan kir le in basement lu thlakna kailona anin zui luta pon lama tangin sheriff chuan aron kalkhum deuh mak bok an pahnia zuklu chu an ril ruk lai tak chuan motor ri an hrele an business partner menik sakhan order pick up tumin pona alo ngak reng to hi alo nia coroner chuan gate ava hon sakta ani menik sanhena chuan boina te nau de wan nei thu soin darkar khat nuaron kirle turin thuron an pea chu chuan manik sa chu atilung oi lo hle thil thalo taka thlengani rengin mok chungte chu an bi kual vela akirle du mai boxi lo wang chuan sheriff ngaidan ani talo menik sa chu aron kap ta pop mai le chuti lai chuan basement a Chloe te panhi po an lo tang ve mek boka vent ko atanga chhuana tur zon an tum mek ani reivak lawa chuan sheriff te panhi bokha an va mule a menik sa chu zon lutin atak sa peng an lo endik sak meka van doi thak takin silai mu khan athin alo fu hlau mai chuwang chuan don ratan a man tlak don talo ani coroner chuan DJ te unau bok chu zon hua an tak sa peng lak chhuah an rota chu vele sheriff chuan tear gas avala chuak ngal coroner point an customer te va bia in delivery boy tur midang ron tir turin alo va shin ve bok phone mangzo che chu monitor an enale Chloe te panhi in menik sa ruang an Johnson lai a mufu ta si
asangal phat mai menik sahian an chhanchhuah phot chuan cheng engamozat pek a in tiam alo ni reilo tea an tomna pindana chuan tear gas aron khulut ruya manmo takin TJ te chuan oxygen mask an dap ve ngal vat bok van doi thak takin pahnih chawalo omsi Chloe chuan amamo velo thu soin ami pa te pahnih chu an kiana tlan chhuah dan tur hrilin poisa po loin pefel vek turin atita ani anin zui chhuah nu chuan cylinder le tubo an chua sheriff ron lu che chu nataka cylinder chupuakin amaya tak ava in khobur zot mai kapo chhon lovin aboral ngala an thom hria in coroner chuan wat chunga adam lo da ho kha alo vaka phlum ngal vek bok TJ apo alo mandaya athin lak chu sak ngei tumin autopsy table amutir taran maile aurin na mang chuan Chloe an kova ama awanga a business a chiat tak thule alaka phuba alalak ngei tur thu soin a in rosana samai rang takin Chloe po aron tlan kir ve ngala ama erawh chu beisei lo deuhin in zaina ruma chuan coroner mel a hmuta ho silo a unau pa chu nget takin aloin tron bet bok chhuah zalen tuma apan lai tak chuan coroner khan aron bei thuta in zaina chemte nen banga nam betin anin vawhmal tuar mai vanei thak takin Chloe chuan nitrogen gas cylinder adap fu hlova munle muna coroner mai chu a phu ngal mit khap kar lek chungin a mai chu a ei chengal veka chuti chung chuan tlomala tumbik chuang mi alo chemte shol takron lek chuakin anin tin de vuwa anin vidon chetin menik sa aron langhlol nunglama tangin aron vit thuta coroner na tur chalchang chu Chloe chuan alo vit non vele sak bok a hliam chu tur lovin a chat thlazui ta ani misual ho kutata anin chhanchhuah nu chuan menik sapo chuan a in tiam ang nge in aba chu a petlave ta nge a chu mai baka an thian pa iPhone po chu la chhuakin an mani chui chhuah theihna tur evidence om thei zong an tibo ngal vek bok an unau chuan hlim takin anin phur hota ani video mu nom tak mu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia